lai gan ti liang lai hi khu ti lai a biak in lo to ta khan hat lai mun a hian lai tlang a hian biak in han sa chowa ta han lo chowa ni ome chuan tu nai ro chuan tong trai tlang an manga tong trai biak in atana an din ta an biak in original kha chu alang to lo fa chuan ma se mun le ma chu te lai mun hi ni nuam khop mai tlang zol tak taka mun nei to chuan a biak in a thuin ziak te kan han chiar le anga chuan in a chiang dewang tuna chuan biak in thain an lo siam to a camping center de ota an mang to ni March sang khaja kwale pahni zan rei to a puk puilal dar makachuan a khwa Christian te chu an chuaka ring tu te chu kal zel in se thluna bok te khoina nomta a hune local zela kum sang khaja kwale pariata lungleya superintendent om chuan Christian te hena chuan tlang panga thelep theiriat ralwong darzo south van lai phai te jing andu ber thlang torin tia zol nei dar phokan tlang alo than to serengin theiriat tlang a thlang ta a theiriat khwa hi ni som ni mei sang khazo kole pako atanga lo tran ani tlang chi biak in sak chu ni April sang khazo kole som atanga lo tran ani a helai muna hian mei ni som ni sang khazo kole pako atanga kum sang khazo kole som thum thleng an omani theiriat tlang hi pathian khwa chim arsi tia hriat thinani te in Thalai Christian Paul Theiriat Unit BMS Theiriat ten chiang takin min lo tar saka kan lom hle mai thil om zia kan hret pha helai hmuna hian biakin chu annaya camping center ta an manga chuan mun nuam tak mai a lo ni tiang lai te mun avan thate reng em fe o ta varanda zong kal kwal thei ve ken tin hi mun chu thakop ka pubuang le sap opa khot thlir na ti te polo omani so te lai shu lai hi pubuang le sap opa ta khan lungleng takin kwan lo thlir thi na lo ni te chuan so lam kan hnunga sonin khot thlir na sarkari na siam oma ta chuan kan lalon le anga ta chuan in khua kan hmu thei tok kan thlir le thei don ani te lai hi pan pheina nia so lai son kan lalon le don ani tlang theng thonum sia helam tlang chu fai deuh lo am biakin te polo om thai dewa balom lo dewe